Awle, Zothlifim Production lo thlirtute zawng zawng kan Lalpa Isua Krista hmingin duhsakna chibai ka buk vek cheu a ni. Awle, tun ṭuma video kan lo tih chhuah tur chu tunlai tlangkam leh social media ah hian ni e kan chanchin hi a langsar em em a, mi nuihzat bur te pawh a niang chu, umm mi nuihzat bur leh titi tamna leh social media luah khat nan te a awm a, chung te chu sawifiahna ni pah fawmin Pathian thu kan ngaithla dawn a ni. Umm. Ka rawn sawi ta ang khan Zonuni nena kan inkar cross thu tiin ka mukbang naah khan ka lo sawi tawh a. Ni e, he thu hi ni e sawi tur tam tak a awm a, mahse tlemte a han sawi kan tum ang a. Eng pawh ni se kan thupui atan Pathian thu innghahna kan nei a ngai a, chu mi chu a nih vangin khawvel thil ang ringawt a tlan kan ni lo tih lai kha Khawvel thil hlimhlawp nawm chenna anga tlan ringawt kan ni lo. A bikin kei ngat phei chu ka ni lo lehzual tiin kan sawi nge. Engpawh ni se Pathian thu kan ngaihthlak tur ah kan innghahna turin i hei Good Friday te a lo nih bawk nen Good Friday pual ni pah fawmin a nih chu kan zan tun tuma hun kan hman ho tura chu chutiang chu lo ni ta se. Engpawh ni se Pathian thu Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Thawnkhat Korin bungkhat chang sawmpariatna thu chauh te hi ka han tar lang ang e. Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni si a, keini chhandam mek te tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk e. Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni si a, keini chhandam mek te tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk e. A thu thianghlim kan chhiar rik te Lalpan kan zat tan mal min sawm sak rawh se. Umm Kraws thu hi ni e a ropui khawp mai a. Kraws dan chin hei vawiinah te pawh Good Friday a nih avangin biakin Kristian ram kan nih avangin Pathian thu Isua Krista Piah a pianna leh phuh, a thihna leh phuma awmna leh a thawh lehna chanchin tha tu tak dawngtute kan nih vangin engkim mai hi Isua Krista in enge kan ram Kristian Kohhranah chuan enge kan sakhuana tih ila sakhuana han tih hian a famkim lo deuh e te an ti a mithiamte zawk chuan mahse kan Kristianna ah erawh hi chuanin Isua Krista kha Pualin hun hman vek a ni ni. Tikhan Palm Sunday a lo ni a, Easter Sunday a lo ni a, chuanin Pentecost Day te a lo ni a, chuan zanriah nuhnung te a ni ta a, chuan Good Friday te a lo ni leh zel ta. Khang zawng zawng kha chuan Sunday kan ti tak, Isua Krista phuma a awm a, a thi a, a thi a phuma a awm a, a thawh lehna ni chu chung Easter aw khatiang a. Chuan Pentecost Day te kan la neih zel a ni. Chu chu Isua Krista awi ringtute ramah chuan Isua chanchin tha khan hmun zawng zawng a luah vek mai a ni. Khatiang chiah khan Kraws thu hi kan hre bel hle lui a, mahse a thu in a theory hian kan zir a, chu a theory chu mi chanchin va zir ringawt ang hian tam tak hi chuan kan ngai thin em mawni aw te ka ti thin a ni zawk a na. Aw khatianga kan awm danah khan kan awm danah khan ni e ka ngaihtuah fo thin a, Pathian Isua Krista anna nei tura nitin a siam thar a awm tur zawk kan nihna laiah khan Chu Nechina aia mukbanga ka rawn sawi ang deuh khan i Krista anna nei turin chu Krista kan anna tur chu kan hmel emaw kan figure lam emaw lam ni lovin kan nunphung chu kan nunphung chu mihringin duh dan leh mawi kan lo tih dan ringawt thlir dan lam ni lovin Pathian chu Thu tak a ni a, chu thu tak chu Pathian a ni. A tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni kan ti a. Chu thu chu tisa a keimahni hun ang zelah thu tisa a a lo chan chhuah theihna tur khan he Krista tlawmlai taksa pu turin vawiin niah hian a zirtir te kan ni tawh a, amah ringtu a hniak a kal tawh te kan nih avangin chutiang chu kan awm dan tur a ni a. A Kraws chanchin hi kan han sawi leh ri thin ang a, ni e vawiinah pawh zanin angah te pawh biakinah chuan kan ngaithla dum dumin ka ring a, Krista lo kal lo thih dan chhan te, a lo tawrh dan chhan te. Bawhchhiatna sual rapthlak tak Eden huan laka ta Pathian ropuina pawh chang zo tawh lova awm kan nihna chung thu te kan sawi cham chiang a, heng te chu kan bel hen hen hun tawhin ka ring a. Chumi ah chuan enge ni e Pathian chuan hei kan Mizo upa te tawngkam Han la lawk ta ila, a kan Mizo thufing kan ti dawn nge mawni chu chuan an che law tu chu a a ni chungah tla rawh se tih te a ni a. A khatiang khan Pathian chuan Adama te leh Evi te hnenah khan enge an chhia, Pathian an chhia an phur ta nih chu. Mahse chumi an che sut letna tur chuan Pathianin ama tel lova leilunga awm renga enge Setana bawiha awm reng kha min phal lovin i tlanna tur chhanchhuahna hna an ngaihtuah ta a, chu min tlan turin van khua ro an rel tih hla kan sa Christmas ah khang te kha kan sa leh chuk chuk a, mal min sawm turin van khuan ro a rel, Eden kawngkhar an hawng leh ta, lut ru Zion khua var ta kan tia, Christmas ah khan Isua Krista mi rawn tlanna thu kha hlain kan sa ta chiam a ni. A pianna hla ringawt ni lo pawh kha. Khatiang khan lei hnuaiah an zawng a, lei leiah an zawng a, lei hnuaiah an zawng an hmu lo va. Vanah ro an rel a, mi chhandam tura an lo kalna kha a ngelte zingah pawh an zawng a, an hmu lo va. Chuvang chuan hmangaihtu chuan a tuar a tul ta a. Ani chungah chuan ama an chhia chu Pathian chu ama an chhia ah chuan Amah an chhia chu a kovah a thleng ta a nih chu. A rapthlak a ni helai hi. An chhe lawhtu chu a ni chungah tla rawh se tih a nih avang khan chu Pathian an chhia chu mihringte chunga awm tawh a kha chu an chhe sut let lehna tur chuan leiah an zawng a an hmu lova, a ngelte zingah an zawng a an hmu lova, an chhe lawhtu chu hmangaihna thinlung putu chungah chuan a tla ta a. Philippi bung hnihna thu kan en a, ani chu Pathian meuh mah ni mah se, Pathian tluka awm chu thlahlel rualah a ruat lo va, mihringte ang chauha lo piangin, thi khawp reuha thu zawmin chu chu Pathian hmuh thei lo a chu hmuh thei taksa puin Mari chul chungah Aw, Mari kaw chhungah a lo luh a, nausen anga a lo pian hma pawh khan vantir ko, Lalpa vantir ko te a hnenah, Mari hnenah a lo kal a. Hual, mi nupui hual ka ni tawh si a te a ti a. Chuanin, Chungnung, Mari hlau suh, chungnung bera thil tih theihna in a hliah khu ang che tih thu te pawh kan hmu a. Chumi ah chuan Mari chuan, I thu ang zelin ka chungah thleng rawh se, a lo ti nih kha. Tah chuanin fa chu pain a awm ta a. Van Lal Fapa Lal Krista chu, Isua Krista chu leilungah a mihring siam sual a tlu ta te chhan chhuak turin leilungah Pathian meuh pawh ni mah se, a van ropui rangkachak ram Rawn kalsanin a ngeltena an chawimawi sen lova kha chuan a awmna chu kalsanin lei hmun khawhar Bethlehemah chuan piang turin leilungah mihringte ang chauha lo piang turin sualna nei reng sualna nei reng reng lova chu sual misual te tan misual mawh zawng zawng phur turin chu an chhe sut let lehna tur leh chu an chhia chu sualna zawng zawng chu ama chungah innghatin A innghah theihna turin Mari kaw chhungah a lo piang a ni. Umm, tah chuan a lo piang a, a lo chhang sei lian zel a. Johana chuan engtin nge a tih? Johana chu tlang au a ni a, Lalpa lo kal tur kalkawng lo tlang autu a nih avang khan Lalpa lam lian te chu riat rual ula, a hniam lai te a san lai te chu ti rual rah u a lo ti a, a lo tlang au a. Chuan Isua Krista chu a lo kal ta a. Chu tlang autu Johana chuan Isua Krista chu a lo hmu a, a baptisma chan lai khan. Johanan engtin nge a lo hriat theih kan tih chuan thil a tih dawn reng rengin Pathian miten thil an tih dawnin thil hriat theihna tur signal Pathianin an chhinchhiahna tur a pe thin. Mi tu pawh tuia i baptist laia a lu chunga thu ro anga rawn fu i hmuh chuan chu mi ngei chu Thlarau Thianghlima baptist tu tur cheu a ni ang tih hriattirna signal atan Pathianin a lo hriattir dawn i zawhna kha. Chuanin baptisma a chan hnuh tir hnuah khan a hmu ta a, a lo hre chiang ta a, chunga thu ro angin. Thlarau Thianghlim a lo fu a. Chuanin engtin nge a tih? Johanan, En teh u Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw a ti mai a ni. Chutiang chuan Isua Krista chuan keini sual bawia tang ta te, dan hnuaia awm zawng zawng te, Mosia dan hnuaiah te awm tawh te maw? Heta tanga Adama tanga tling tawh lo Nova huna a lo kal a, Nova ah pawn tui a ti let a, a hrem a mahse mihring an lo pung leh zel a. Chuan Mosia huna a lo kal a, Mosia'n dan thu a pe. Chu chu dan hnuaia awm zawng zawng khul chhuak turin ran thisena inthawina kha a tak Isua Krista thisen lo chhuak tur entirna hlim thla zekhel ti mai ang. Mahse a hun bi ang zelah chuan kha ran thisena inthawina kha an tan chhandamna a lo tling vek mai a nih chu. Mahse inthawi leh thin, inthawi leh thin, ran thisena kum tina inthawi parva thisen te a inthawi leh thin ngai a nih avang khan Mahse, an sualna kha ngaihdam a ni thei chuang lo va, an inthawi thin a, tikhan ran thisenin. Mahse, a tak Krista, Isua Krista a lo lan tawh ah chuan hmangaihna avangin Beram no hmul mettu hmaah pawh Beram no hmul mettu hmaah ka an lo angin chu Isua Krista chuan Thuawi takin a kova thuthlung pa in a thuthlung a lo nghah tlat. Pathianin a fapa hnenah chuan thu a thlung ta zawk a, a ti. Chu a thuthlunna chu enge a ni? Chu khawvel mihring te, saltang te, thihna thim hnuaia thu ta te, thisen chhuak lo sual ngaihdamna awm si lova, chu thisen a lo chhuah chu ran thisen, parva thisen, Kel thisen beram thisen kha kha a tling si lo avangin chu Pathian thisen a lo chhuah theihna tur chuan chu misualte tlan chhuahna tur chuan Pathianin a fapa hnenah chuan thu a tlung a. Pa thu chu zawmin bawite ang chauha insiamin thi khawp rauh ah thu zawmin a ti nih kha. Chung chanchin chu vawiinah pawh kan sawi ta nguai nguai a nih kha. Chutiang chuanin ani chu hnamte kal hnamte khul chhuah leh turin a hnam bote khul chhuak turin Israel hnam bote tan lo tirh ka ni lo a tih rual khan hnamte chuan an lo hei ta si a, chil an lo chha a, chil an lo chhak a, an chhiat zawng zawng an lo lawh a, hei hi maw kan lal A nu Mari, a pa thingrem siampa fapa hi maw kan lal an ti an duh lo, an awi thei lo a ni. Mahse chu chu khawvel sual mawhphur turin, hnamte khul chhuak turin a thisen na khawvel sual na zawng zawng khul chhuak leh turin inngaitlawm takin a lo a lo kal a. Rome sipeite hmaah dah hlan a ni a, rorelna sangah dah a ni a, amah an phiar ruka an man theihna turin, an man an man theihna turin zawhna te pawh an pe fo thin a ni. Sakhaw mipui ten Juda khaw Juda sakhaw puithiam ti mai ang umm Juda sakhaw mite khan an awi theih lo a ni. Chuvangin Pathian thu chu, chu chu, chu dan rawn cross turin sual thil tih theihna rawn cross tura Pathian a lo kalna kha dan rawngbâwl mite leh sakhaw miten an hai tlat mai a nih kha. Tah chuanin Mari chuan a enkawl a, a chawi lian a, rawng a lo bâwl a Palestina ramdung leh vangah khan. Chuanin misualte kan sualna ang pawh ni tawh lo, dan hnuaiah Pathian rorelna dan hnuaiah chuan dan chu Pathian thu ni si avangin chu Pathian dan thianghlimah chuan kan tling ta lo ti chhe thei Eden Eden huan lakata tih khaw lo kan nih tawhna khan kan ngaihtuahna kan rilru kan ngaihtuahna kan lei kan nun kan engkim hian Pathian dan thianghlimah chuan kan tling zo ta lo va ni. Tumah tling reng an awm tawh lo va, pakhat te mah a tha tak pawh kan awm tawh lo a nih chu. Chumi ah chuan chu dan leh khawngaihna i rawn insualna ah chuan Pathian chu dan a nih meuh lai chuan chu Pathian chu hmangaihna a ni a, ngil a nei a, a tha si avang khan chu a hmangaihna dan chuan a takin thu ringawt a hmangaihna ni lovin a takin lei Bethlehem ah riah buk chang zo lovin khual buk chang zo lovin A thihna tur pawn luruh hmun mi ṭih sim luruh hmun tual thi te an khai kanna an khen behna hmun a thlang ta a nih chu. A tlawm mang e tiraw? Chu a tlawmna lai bera chu hmuhsit awm a ni a, lal hmelchhiat hun a nih avang khan. Dan rawngbawl mite leh sakhaw miten an hmu thei lo va, chir an theh a, a tir chuan kha kar hmasa lawk pawn Hosana kan tia, Isua chu sabengtung chungah thuin Jerusalem-ah a luh dawnin an chawimawi luai luai a, chawimawitute khan rei lo teah Kraws-a kheng bet rawh, kheng bet rawh tiin an au leh a nih kha. Kan hria tiraw? A theory chuan kan hria tiraw? Umm. Chu chu Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a nih avangin keini chhandam mek te tan erawh Pathian thil tih theihna a ni tih hi a va han ropui em! Hallelujah! Chu tak chu Pathian anna nei tura nang leh kei a thisena a tlan sa te, a thlarau thianghlimina a mi chhinchhiah tawh te hi Ama anna nei tura kan dam lai ni ah hian ama tlawm lai taksa silfen pu ve turin vawiin ni ah hian lalin min ko ve a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. For example ni lovin aw for example angin ka chanchin ka testimony ka sawi a ngai ta a nih chu. Ni e, Mizoram ka lo luh hmain Manipur tualbung tlangah hian Mizoram hmangaih rawh, hmangaih rawh, duat leh hmangaih takin enkawl rawh tih hi zel anga ka awm laia Manipur tualbung khawdaiah tlaitlan an tia waiting shed chumi laiah ka awm laia Lalpa aw ka hriat chuan Zoram chu engtin nge ka hmangaih dawn tih hi ka hre reng reng lo a ni. Kei hian engtin nge Zoram ka hmangaih tel lul ang? Kei hlim pawl thangah hian engtin nge Zoram zuk hmangaih dan tur ka hre lo reng reng. Mahse Pathian thu chu thling tlat si ni chu. Chu kawng hrang hrangin Pathian thu chu ka nun kha Lalpan min hruai a. Sanghnih 60 chuan Mizoramah hruai luh ka ni a. Chuanin Zoram ka hmangaih dan tur kawng hrang hrang Lalpan ka hma mi chhawp sak a. Zia mai ni lovin practical in A chang leh i unaupa nunna chhan chhuak rawh. I unaupa nunna i chhan chhuah theihna turin Pathianin kal pahnih a pe che a, i kal pakhat hian i unau chhan chhuak rawh te tih ka dawng a nih kha. A rapthlak chu Zoram ka hmangaihna entirna tur chuan kal pahnih ka hnung zangah hian hei pahnih Lalpan min pe a, he ka taksa bung spare atan hian Aw a part a spare ka ti a part ka hmanrua ka taksa bungrua hmanrua atan kal pahnih a awm a ni. Kal pakhatin a la dam thei tho vangin kal pakhat hmang khan unau pakhat chhan chhuak turin hmangaih a chhan chhuak turin ti ka rap lutuk maw. Chu chu a ni vangin kawng hrang hrangah Lalpan min hruai zel a vawiin ni hi kan thleng a ni. Tah chuanin Zonun Mawi nena kan inkar thu hi ka sawi lut dawn ta a ni. Zonunmawii nen hian vawi eng zah fakau nge a hun khawihna ah hian program a buatsaihna ah hian ka kal thin ka ngaizawng ngai lo. Mihring takin ka mi duh zawng a ni lo. Hmeltha ka tih zawng pawh a ni lo. Mihring hi hian tha tih zawng, duh zawng kan neih theuh. He ka inchhungah pawh hian a pasal hmasa nen pawh khan helai ka chhuatah hian an rawn mu. Chuanin ani hi hun a khawih thin avangin YouTuber kan lo nihna avangin YouTube hmanga rawngbawlna ka lo theh thin, ka lo khawih thin avangin chu an rawng a an hun khawihna chu mi cover sak a YouTube a dah lut zel tura mi duh thin avangin mi ko thin. Mi in Zonunmawi hi a hmel a tha an tih pawn hmel tha a chhe lutuk ka va tih a ni chuang lo, a vun a colour erawh hi chu a mawi ka ti. Chutiang khawp chuan amah hian mihring taka va ngaihzawnna duhna hi ka nei ngai lo reng reng. Nupui tur pawn chatuana awmpui tur ang pawn ka damlai ni zawng zawnga awmpui tur ang chi pawn ka mihring takah chuan duhna ka nei lo. Ka tha tih zawng a ni bawk lo. He tisa, he mihring mihrinna atang chuan. Mahse zan khat chu Pathian thu ka nunah hian, Pathian thu han ti ta ila, aw ka nunah hian thil a lo tlan a, interview min neihna ah teng te khan a vai a han sawi hi a rem thin lo va. Ka nunah hian thil a lo tlan ta a, Zonunmawi hmalakna hi min ngaihtuah tir ta a nih chu ka mut hmunah zanah. Tah chuanin Zonunmawi Amah Zonunmawi a i Zonunmawi saw ni lovin he Zonunmawi kan Zonunmawi a lo par chhuah a, a lo din chhuah theihna tura Zonunmawi leh Patluang Lubuka hma lo lak dan te min ngaihtuah tir ta a. Patluang Lubukan chawimawi tur dik tak in chawimawi hma chuan in ramin, in hnamin ke a pen lovang. Tih thu a lo dawn avanga keini Zofate, British sorkarin divide and rule policy hmanga mi thendara mi awh beh an tum laia duh lova hnam pasal tha ten lo do dal a, nunna chan ta te a then a kiat ramah te ah kan ram chhungah ni lo foreign ah te lung inah tangin a then chu a ruang pawh hmu phak lova lo awm a te vawiin thlenga chawimawi la hlawh lova te kha kan hnam pasal tha te chawimawina tur lungphun thu a lo dawnna kha Tihpuitlin a lo nih theihna tura patluang lubuka lah putar a nih tawh mai avangin chakna reng reng a nei tawh lo va. Ani patluang lubuka leh Zonuni hi lei leh van inneina subject khawiin nupa angin an lo awm ta. Chumi an phur chhuah theihna tur chuan hnam subject-ah chu chu an lo khawih chhuah an lo khawih a chu an lo khawih dun ta a. Tah chuanin chumi an tihna turah chuan sum leh pai pawh A nuai tam fe a ngaih dawn avanga Zonuni mawhphurhna tlangsel a lo dawnna te, Patluang lubuka mai ni lo he laia mite pasal anga a lo va neihna te, khang te a hmingchhiatna a dang a nei leh ta, Patluang lubuk atangin chuti khati a lo tihna te, tinhnawm tinphuri nu a lo nihna zu te, hei enge A lo zawrna ti mai ang aw, khatiang khan ih ka sawi ka sawi mai ang, khatiang anga tlangsel a lo phurna leh chu Zonun Mawi, Zonun Mawi ka sawi hian amah Zonun Mawi hi a ni lo aw, Zonun Mawi tih leh i ka tel leh tel lovah khan min lo then hran sak thin dawn nia. Chu Zonun Mawi a lo par chhuah theihna tura Zonun Mawi te Mi hrang hrang pawh tam tak an awm ang, chungte hmalakna ka lo ngaihtuah khan chu Zonun chu a lo va han mawi teh em, a lo va han mawi teh reng em. Chu Zonun mawi tak chu mawi taka a nihna anga a lo din chhuah theihna tura Zonuni hma lo lakna te hi a va ropui em tih ka nunah a lo tlan avangin. Zonun, Zonuni hi Pathian hmangaihna atanga ka zuk thlir khan Pathian hmangaihna atangin Zonuni hi zuk hmangaihna ka nei anih chu a mak zia. Ka mihring mihrinna ni lovin pa atanga chhuak hmangaihna chuan tah chuanin Zonuni chu ka va kawl ta anih chu. Zonun, ka hmangaih che ka va ti tawp ta ringawt a ni, ka mihring mihrinna ni lovin. Mahse ka mihring mihrinna ni lo ka tih khan he mihring he ka he ka chu he lei he ka hi chu hman a ngai tho si avangin Pathianin Zonun Mawi chu a va hmangaih a va hmangaih zia thu va hrilh tur khan he Hlimpawl thanga a fapa Pathianin a fapa a duh anga a hman thei tura a hmanrua ni mai tura a dah a lo buatsaih Nu pum chhung ata tuisik a nih hma pawha a duh anga a hman tura a lo buatsaih a kha. Pathian chuan mi rawn hmang a, he he ka hi Pathianin a zuk hmang ta a nih chu. Chuanin ani pawh chuan Amen em em e kei pawn ka hmangaih che a lo ti. Chu tak chu ka mihring mihrinna mi rawn hmangaihna ni lovin Pathian a hmangaihna a a Pathian a chhan letna ah ka ngai tawp mai ni. Chuanin ani leh he hun tawpah hian amah hmangaiha khul chhuak tak tak tur chuan inneihna thuthlunga zu luh a Thu ringawt ni tawh lova, thu ringawta ka hmangaih che va tih ni tawh lova, Kristan a mo a hnamte inneipui a, mi kuangkua a duh tiat ang khan, chu Zonun Mawi chu Pathianin a hmangaihna chu keima taksa kal kal tlanga a hmangaihna Pathian hmangaihna kha lan chhuah tir a ngai ta si a, chung chu ka harsa em em a ka khur a ni. Chuanin pasal deuh reuh a lo nei angah pawh khan A miin an ngai a, kei pawn ka lo hmu fe ve thin tho avangin chumi chungchang thu pawh chu ka va zawt ta ngat a nih chu. Hei hi kei pawn thu ka lo dawn danin thuthlungah nupui i nei anga chithla rama i lut tawh ang tih thu ka lo dawn a, chu chu ka Pathian thu a nih vangin chu Pathianin a keimah thil tum a neihna zawna chu Nangmah pawh he kan hnam patluang lubuka te nena in thil lo khawihna tawh ah i mualphona zawng zawng hliah khuh a, i hun tawpa hmangaihna a hmangaihna puana tuama khuh che a inneihna thuthlungah luh a ngaih dawn avangin enge i ngaihdan ni ang? Chu chu Krista leh a mo hnam ram leh hnam inneihna ang maw? A nih dawn avangin engtin nge i ngaih? ka ti a, tuna ka pasal hi ka pasal a ni lova, fapa number a rawn lut a nih avangin hetiang ang thinlung pa in a hriattir che a nih chuanin ka hun tawpah Patluang Lubuka hnenah pawh khan ka lo sawi thin a, aa ka hun tawpah aa. ka pasal tak tak tur chu an lo lang ang. Chu chu ka lo sawi thin a, enge nang hi chutianga thil a lo awm a nih si chuan pa in ka pasal tak tak tura ama aiawh a leilunga ka dinpui tura ka pasal tak tak tur i Pathianin min pek anga ka ngai a ti ni. Chuanin hun a kal zel ta a, chuanin December ni 15 ah khan hun kha mual zu hun kha Zonunmawi hian mual zu a hung ta a, lui ralpa ram pasal tha mualah chuta kal tur chuan kal ngei ngei tura awm ka nihna chu Tuibur lu ka inah hian min hawn tir a, chu chu min dah tir tlat a, i lo kal hunah i rawn ken ah a ti a, chu chu ka kei hian ka kawl reng mai ni chu. Chuanin chutiang thil chu a lo nih dawn chuan tiin ka ngaihtuah ta a ni. Tun hma tuna ka rawngbawlna hmasak nen He lai ka rawngbawlna hmasak tlang atanga han eng lo chuan Sawlai lui ralpa ram pasal tha mual chu hnam subject an khawih a, chu hnam subject ah chuan thiang leh thiang lo ti mai ang, ka tawng sual palh anih chuan min lo ngaidam sela. Thiang leh thiang lo awm lo, zu leh champang karah ka Lalpan mi thuk ruh tih tiat a, Pathian thu nen, hnam zai nen, zu nen, Tih hut hutna ram a nih avangin chumi rama ka tluk luh a ngaih si chuan ka luh chilh a nih chuan mualphona tlangah Anchhedawng ramah thlan kaw rawng ka luh chilh a ngai dawn a ni maw ka ti a, ka mihring mihrinna chu a rum a ni. Mahse pa hmangaihna chu keimahah khan Zonunmawi khul chhuak turin hmangaih a kuang kuah turin tlawm taka lui ralpa ram pasal tha mual luh chilh Ka tana Kalvari tlang a ni tawp mai ni. Lui ralpa ram pasal tha mual chu maw ka tana Kalvari Golgotha a ni. Hringnun khaikanna ram, khaikanna saruaka mual pho a khen behna ram tur a ni tih Lalpan min hriat tir vek. Chung zawng zawng chu ka lo hriat lawk tawh sa kha chumi hun chu kan hnai tul tul ta si a. Kir rual a ni tawh si lova, dan rual a ni tawh si lovin chu Pathian thu chu dan zawh rual a ni ta lova ni. Ka nuna Pathian thu lo tlan chu. Chu chu December ni 15 khan chu hmang tur chuan ni 70 ah aw ni 14 ah ka thleng a Thenzawl he ka inchhung atang hian kei pawn subject ka nei ta nih chu pasal tha te hnam an lo hmangaih hmangaihna avanga hnam pasal tha te leh sawlai hmuna lo thawh rim ta Patluang Lubuka pawh leilungah min lo muthilh san tawh a, leh Patluang Lubuka dar lo vawnpui a Zonunmawi lo thawhpui ho zawng zawng an vaiin thei lo mahse Thangchhuah diar hlan an ngai a ni tih hi ka nunah a tlan nasat em avangin Thangchhuah diar te kengin ka kal ta a. Lalpuan, Saipi khup puan ka lo dawn Manipur ka kal a ka lo dawn ang te kha ka keng ta a ka inthuamna tur ka huphur em em mai ni. Chumi subject an khawihna ah chuan hun tawp a chu na chu subject chu ka khawih ve a ngaih avangin a hun tawpna ber kha min pe ta a ni. Chuanin ka kal ta a chuanin Ni 15 chu Mualzuhun programme a ni a, zing karah pawh chuan Zonunmawi bulah chuan ka hlauthawng em em avangin i Nuni i ding tlang ngam tak tak ang maw? tiin ka la zawt a ni. Aw ka ding tlang ang, ka ding tlat ang a ti a. Chuvang chuan ka huphur em em, ka huphur zia leh ka khur nasat zia pawh kha min hrepuitu an awm vek a ni. Min guide tlat tlat tu pawh kan thiante an awm a, min veng tlat tu pawh an awm a ni. Chutiang khawp chuan kha subject kha ka va khawi ta a nih kha. Chuanin thuthlungah chuan Zonunmawi hi Nawchizuar Uirenu an ti maw? He Zonunmawi a lo par chhuah theihna tura a lo thawh rimna zawng zawnga hmingchhiatna, hmelthatna reng reng nei lova Nawchizuar nu Uirenu an lo ti. Mahse Lal mithmuhah chuan nula var zin a ni tih Pathian mithmuh atanga Lalpan min hmuh tir kha. Chu Pathian thu chu a tak leilungah he A fapa duat lai Hlimpawl Thanga taksa kal tlang khan chu Pathian hmangaihna chu lan chhuah tir a ngai si avangin ka mualpho dawn a ni tih erawh ka hria alawm maw. Chuanin umm kha subject kha kan han khawih ta a ni kha. Chuvangin vawinia hian thuthlungah chuan thuthlung tih a thuthlung ka han tihna keimah nunah thuthlung tih hi a tam em em a kan rama helai hi ka sawi fiah lawk dawn. Thuthlung tih awmzia chu keimah a Pathianin a thu min pek thu min thlun Na a nih chu. Ka tih tura ka kova, ka kova awm tlat chu. Zonun mawi khul chhuak tura hmangaihna a kuang kuah tura ka nuna Pathian thu lo thleng chu Pathian thu lo thleng chu Pathian nena ka nin thuthlunna tihpuitlinna tur chuan kha Zonun mawi vawiin ah hian thuthlungah chuan Pathian thu ah chuan ka tihna a nih chu. Pathian thu ang tak chuan vawiin ah hian ka nei ta che a, ka ta i ni ta ka va tihna a nih kha. Thuthlung kan tih kan tih hi, ni e thuthlung kan sawi dan hi inhnialna pawh a tam mai. Keimah a Pathian thu lo thleng chu Pathian nena kan inkara thuthlun awmna chu thu chu a lo thleng a, Pathian thu chu a lo thleng a, chu Pathian thu ang thlapa ka lo va tihna kha Pathian ka chhan letna, Pathiana hlawhtlinna a ni. Chu tak chu tah chuanin Zonunmawii chu kha puanin Umm. Vawinia hian thuthlungah chuan Pathian thu ang chuan ka nei ta che a, ka ka tihna tawngkam a nih kha aw. Vawinia hian thuthlungah chuan ka nei ta che a, ka ta i ni ta tiin ka kuangkuah a, a mawi lohna zawng zawng kha hruh khuh bo va, hmangaihna a khul chhuak a kuangkuah chhandamtu nihna tur number ah number han tih ah hian chhandamtu nihna anga Lalpan mi zuk dintirna hmun a nih avang khan Tah chuanin a ni lah kha a lo over em em a, hei hi ka duh, min fawp ngai, khawvel in hre rawh se a lo ti nghal zui a, khang te hlei hlei kha a zah a ka han zah zia kha. Chuanin umm tah chuanin mual pawh khang khang zawng zawng kan video te kha kei kha thla la tu ka nih vang khan thla te ka in la vek a, kan video te kha a viral anga mi in an lo hmu palh anga tih kha ka hlau ngawih ngawih a dah that ka tum a mahse Ka infun ru, mahse ka thu leh hla ni lovin ka thiannu Zonuni kut kal tlangin Lalpan kha mualphona kawng ka zawhna tur maw? Zonun mawi nun zuk khul chhuahna tura ka tana anchhe dawng kraws Mualphona an che dawng ram ka chu kawng ka zawh dik theihna tur chuan kha thil kha a lo thlen a ngaih si avang khan mualphona chu hnial rual lovin lal thu chu hnial rual lovin social media ah thlarau hur tih hming title pe in a che thei ber hming min pe ta nih chu. Mahse khang zawng zawng tuar thei tura Pathianin Tuar tlaka min ruat kha Pathian duhsakna nopui ka chang a ni, ka ti ve tlat mai a ni. Ka lawm a, mahse mihring lamah chuan a zahthlak khawp mai. Ni e, chuanin khami hun kan hman zawh khanin i Aizawlah ka haw phei leh ta a. Chuanin helai thu hi sawi fe hi a ngaih avangin ka sawi chhuak leh dawn ri nih chu. Chuanin Aizawl ka thlen hnu hian, aw Aizawl ka thlen hma, Aizawl kan kal ni chuan Pathianin min lo hmanna tih hlawhtlina ka awm ka awmna kha Zonunmawi i laka Pathian thu keima thuthlung ken, umm keima Pathian thu ken tih hlawhtlina a awm thei a, ka in ka in lam ka in lam pan thei tura ah ka han awm leh kha ka lawm em em a, Pathian lakah lawmna thinlung kei chu mi tap bel lutuk a nih avangin chu lawmna thinlung a lo thlenah chuanin Car chhungah khan, motor chhungah khan ka tap rui rui ta a ni chu. Mahse khang kha ka thiante erawh chuan Zonun mawi, Zonuni ngaih avanga tapah te min ngai a ni chu. Chu kan hriat loh chu, kan hriat chian loh chu aah chutiang khatiang tia zuk insawi bel ang kha a awm thei vek a, ka dem chuang lo. Chuanin tha takin tihian khami kan haw dawn pawh khan Zonuni nen hian tha takin Zonuni chuan umm nangi hmunah Nang i hmunah, kei ka hmunah tah chuanin tikhan thuthlungah inneihna kan eng lo va, chuanin tikhan nang pawh hmun tin kil tinah i la vak zel ang a, chuanin a tul a pawimawh i tih hunah chuan he lamah te pawh i rawn haw phei leh thin ang a, min ti a, e ni e ni e a tha lutuk alawm tiin Pakhat a awm dun ang chi pawh kha ah pawh khan ka la ngai chiah lo va, amah pawn a ngai chiah chuang lo ta mahse tikhan tha takin kan inthla ta a, kei chu Aizawl a awm siin kha ka rawngbawlna chi tin chhim leh hmarchhak tlanga kalna tur sava anga la thlawk kualna ramah pawh khan la kal zel tur angah khan ka inbuatsaih a ni. Mahse Aizawl ka thlen hnuah khan sa ni 18 zan ni ta in ka hria ni 14 zan nge mawni aw ka chiang chiah tawh lo a khalai kha ni e kan fapa nen chuan a bula kan fapa nen kan fapa nen chuan video call in mi rawn call ta a mi pa te chhingkhual kal an hawng an hrei leng ten kha hla kha khang hla te hmang khan helama i rawn phei angai tiin kan mu thei lo i tel lo chuan an rawn ti ni. Ni e, tleivar zakin video call in kan inbia a, mut ka tum pawn mi rawn call leh zel a, khatiang khan kan awm ta a. Chuanin ka la sawi leh duh chu, kei chuan Thenzawl va luh mai kha ka inbuatsaih lo va, Samlukhaiah tlangval zawlnei awmte an hun a khawi ta, subject a buatsaih a hun a khawi ta a, lungphun programme kha. Chumi ah chuan kei pawh subject nei hian ka inhre ve ta a, tihian kan inkawp em em lo na a, thu ah chuan tihian thil eng emaw hi chu han in eng lo na hi chu kan nei thin ta. Chuanin chumi a lungphun na ah chuan hun tawpna a va siamna eng lovah khan thangchhuah diar va pek kha a ngai keimah nunah a tla a, chu chu pe tura ka in ngaih lai khan He lamah i rawn kal hmasak a ngai. Thenzawl atangin Thenzawk, Thenzawl chu headquarter ah kan hman a ngai a, helai atangin thil engkim kan khawih vek dawn zawk alawm tiin a rawn sawi ta a. Tah chuanin a tu ang khan a tukah chuan ka kalna tur motor te pawh kha min lo buatsaih sak a, mahse khangah pawh khan kei helaiah i ka buai lutuk a ni. Khatiang kal thut tur angah khan ka in eng lo lova, thil tam tak buaipui ka nei. Mahse chung pawh chu Zonuni chuan a lo hrethiam lova, min ngaimawh lo, thil dang I inchhung thil ai, keimah aiin i inchhung thil i ngai pawimawh zawk tih te ka lakah khan a lo vui deuh hlek a, mahse khatiang kha ni chuang a lova, ni e thil reng reng chu khatiang kha a awm a, chuanin ka phei ta a, chuanin thil engkim kan sawi ta a, tunah chuan Mizo dan ang tak pawn ka man hi chawi i inhuam em min ti a, e chutiang anga i tih theih chuan inhuam teh reng mai, Pathianin i ka nuna thil a dah chu i kha A tak si zia si anga kan lo chan kha a taka inneihna thuthlung tak taka a taka dinchhuah zel Pathianin rem a ti nih dawn hi inneihna tak taka nupa pangngai taka awm ang ni turin tih kha kei pawh ka ngaihtuahna lo luh avang khan e ni e i man leh mual chu a Mizo dan ang tak pawn chawi ka inhuam e ka ti a. Chu chu engtikah nge i man leh mual chu kan khung ang kan tih a palai te pawh engtin nge kan tih ang ka ti a ni e. Mahni te pawh kan inpalai mai dawn alawm a ti a, e chutiang ringawt a ni lo, hei thuthlung laina u leh nau te hi Isuan ka pa duhzawng titu te chu ka nu leh pa ka u leh nau te ni an tih angin he thuthlung laina kan rawngbawlpui te hi palai a kal ta mai se a tha mai lawng maw ka han tih khan e ni e chu mi leh chu mi chu kal mai se tiin an ni pawh chu a va phone nghal ta a, mahse hun hi la nghak deuh hlek ta ila a ti a. Ni e, khatiang khan hun kha a rawn kal zel a, tlang thanna kha a video viral te kha a rawn khang te khan mi rawn nang ching ta zel a, ah chuanin ni e kei pawh khalai hmuna ka awm mah kha chuan hi chuanin khang mai piah lamah khan ih Thenzawl la a awmna veng field veng khan hmun a field veng atang khan chhuak tur khan an rawn tih tak si avang khan e hetiang hi nih chuan tiin kei chu ka ngaihtuahna ah khan hei Aizawl ah te pawh mahni in leh lo ni lo mahse in leh lo neiin e luah in kan lo khawsa ve a tah chuanin heta ka inah hian haw mai tur angah khan ka ngai a ni mahse khatiang kha ni mai ta lo khan thil kha a kual a kual ta a. Chuanin kan fate, kan thiante awmna tur tiin Kanan veng Hill View ah khan min sawnpui ta a. Tah chuanin khami ah khan an ni awm se keini chu kual ila a ti a. Mahse tikhan kan han lut thla ta, thawmhnaw te kan han inseng ta. Mahse Aizawl kal kha a duh leh ta lova. Chuanin he chuti khati tiin chhuan lam fahra te te a nei a nei ta. Khatiang ang khan A mang ang takin ka awm ve ta a ni. Ka bag pawh ka thawmhnaw pawh bag pakhat lek, air bag pakhat lek hi ni ta, a phawrh pawh ka phawrh lo va, amah pawh eng thawmhnaw naw nge ka ken tur tiin a suitcase ah te a thawmhnaw ken tur te pawh kan dah a. Mahse tikhan chhuan lam kha a rawn nei zel ta a, Aizawl lam kha kal thei ta mai lo khan kan awm ta a. Tah chuan in tlawm takin Zonuni I hmangaih taka Kristan a nupui a hnamte a lo khul chhuah a, an chhe sut letna a lo luh a, a khul chhuah theihna tura a thiam thu pawh sawi lova, Pathian meuh pawh ni se a Pathianna pawh saw thak lova, saw duh miah lova bawi te ang chauh a awm anga tlawm taka Beram hmul mettu hmaah a ka an lo ang a, Krista a nun tlawm ang khan chu Krista nun tlawmna chu Zonuni huanga ka va luh khan Zonuni chu khul chhuah a nih theihna turin Hmangaihna a kuangkuah a dawm chhuah a nih theihna turin a hming hliauna leh a mawi lohna zawng zawng chhandama a awm a, a nun pangngai, a nun hlui hmasa zawng zawng kalsan a, nun thar a lo chang theihna turin ka va tlawm lut ta a, thihna hmunah ka va lut ta a nih chu. Chuanin ngaihsakna namen lo hi ka tawk ta a, chu ngaihsakna nasa tak hrehawm tin reng tuar. tuara ka lo awmna zawng zawng chu Krista tlawmlai taksa in hrehawm harsatna a lo tawrhna ang zawng zawng khan Krista'n hrehawm a tuar anga a tih ang tiat khan chu hmunah chuan hrehawmna na men lo hi ka tawk ta a. Tah chuanin ni e khami hmun atang khanin chu hmun chu hmun chu thlan thim khaikan kan nih ka nihna atang mai ni lovin thlana vui liamna hmunah chung ram zawng zawng chu Lalpan min tawn tir vek a, a ngial la ngan a sawi a rem chuang lo ta a. Chu ramah chuan thihna tak takah chuan Thih nun tak takah chuan Lalpan min awmtir ta a, thil thleng zawng zawng kha Lalpan a awmtir vek a nia, tumah ka dem thei lo ta a. Tah chuanin lungngaihna te, manganna te, ṭah leh rumna te chu ramah chuan ka tuar ta a, ka taksa te hi a cher em em ta, mihring hmel pawh ka pu phak tawh lo a nih chu. Chutiang chuan lungngaihna leh manganna mittui nen ka khawsak lai chuanin Pathian hnenah ka tawngtai a, Pathian chu hmuh thei ti sapu in a rawn in lar ta a, kan u leh naute kal tlangin Pathian, Pathian rawn in lar dan kha an hmel ka hmu chiah khan Pathian te an lo kal a ni, Pathian a lo kal a ni tih hi ka hmu nghal mai a ni. Lunglei atangin kan chhungte an lo kal a, kan nupa, kan nupa ti mai ang aw, kan pahniha awm hmun sawn turin mi rawn la chhuak dawn a, mahse kan nu erawh chu a duh loh avangin kei chu mi chhan chhuak tura chu thihna thlan ata kai tho tura Lalpan Ama mite a rawn tir a ni tih ka hmuh a, ka lo hriat avang khan Krista chu thihna thlan thimah, thlan kawr rawngah chuan thihna chel zawh thei rual lovin, thihna chuan a chel zawh thei lova thlan kawr rawnga awm reng kha Lalpan a phal lova, chu kaithotu Thlarau Thianghlim Pa ropuina ina a kaithaw ang tiat khan kei pawh chu thihna hmuna ka mut renga ka lo awm rengna lungngaihna leh thihna hmuna ka lo awmna ata kaithaw lo nih theihna tur khan Pathianin kan chhungte a rawn tir ta a. Chu mite chuan min la chhuak ta a, ka zui ta a, lawm takin lungleiah ka chhungte ka zui ta a. Tah chuanin Zonuni hi ka nun chuan a la nghak reng, a kuang kuah reng a nih chu. Mahse lunglei ka awm chhung khan ama Zonun mawi mizia ka en hian keima subject a tawp tawh. Amah chu subject la tawp chuang loin tikhan a kal reng si avangin kei chu tihian kan sawi ange, fapa number, fapa number tih awmzia chu mihring number a nih chu. Chu mihring number chu enge kan tih chuan hei Fornity ringtute chuan inhrethiam mai anga pa hun Ran sakai bak nei hmel, bawng ran hmel, mihring hmel, mupui hmel chu chu enge kan tih chu thil nung palite number a nih chu. Sakai bak nei tram chuan ran thisen a inthawina, ran thisen hmel lanna chu ran thisen thlakna number ah chuan mihring hmel a lo lang ta, mihring number a lo lang ta. Chu chu Krista, Isua Krista thisen lo chhuak tu tlanna hnathawk tur. Chu Isua Krista mihring number fapa number a lut ka nih tih hi Lalpan min hmuh tir avangin chu term chu a tawp tawh tih Lalpan chiang taka min hmuh tir avangin chu ka thihna leh ka mualphona zawng zawng chu a tawp tawh. Chu mualphona leh thihna hmun ata chu nunna thara ding chhuak turin kan chhungte kan nu leh pa te an lo kal a, mi rawn hruai chhuak ta a, intih dam nan hospital a intih damna turin Lungleiah chawlhkar hnih ka awm ta, ka dam ta, chakna thar ka nei ta tih Lalpan keimah ngei pawn ka hriat tawh hnu khan Lunglei atangin Aizawl ka in leh lo ka pan ta a. Tah chuanin Zonun Mawi nena subject kan lo khawihna zawng zawng hi a tawp tawh. Chuvangin mihring taka inneihna subject tih ang chi pawh kha i keimah nunah hian ka subject ka term ka khawihna umm ka term ka subject ka khawihna tur ka term a tawp tawh avangin chuvangin tunah chuan nunna tharin chu thihna thlan hmuna ka awm reng kha ni tawh lovin Krista chu thlaravin a tho tawh a vanah a lawn tawh a Pa ropuina Pa thutiam nghak turin I Pentecost ni nghak tura a ti ang khan kei chu kha taksa rama mihring rama mihring number a ka awmna ram a tawp tawh avangin tunah chuan nunna tharin ka lo ding chhuak tawh a. Tah chuanin kei chu fapa number a va ding ka nih avang khan tunah chuan amah pawn a duh ber pa number a lo ding ve A, ka u, ti hian ti mai ang, keini chu lian deuh a te unau ti ang deuh a, awm min min koh a nih avangin Pu Edena leh kei hi, kei hi tuai sial a te min tia, thuthlung mi ten a ni hi lian deuh a an ti a. Chu chu pa number a, pa subject number khawitu kha Zonunmawii pawh hian a bel ta thung a ni chu. Chulaiah chuan chulai subject, chulai cross thu chu, Hriatthiam lo chuan chumi kan hriatthiam theihna tur chuan Krista chanchin tha thutak atang khan kan sawifiah a ngai a, kan zir chian a ngai a he kan chan ram hi. Tunah hian Pu Edena huangah a awm ta a, chuvang chuan kei ka term ka subject a tawp tawh. Chuvangin i mahni chauha in innei a tiin social media ah pawh hei mihring thlir dan takin an lo thlir kan lo thlir thin avangin ni e lo in lo tehna zawn atang chuan a aw a awm alawm ka dem lo mahse tunah chuan keimah lama haw leh tur ni lovin amah pa rama umm a awmna tur dik takah tunah hian nupa in an insiam anga chuti khati tih lam pawh a ni lo chuvangin Zonuni Te ho nena a subject kal mek hi a ril lutuk a, mahse sawifiah hi han sawifiah pawn i a awm thei ngai dawn em mi han ti ang a, Pathian thu nen inhmeh bel a han ti a chir han intheh te pawh chu a awm leh mai zel thin avangin sawifiah hi harsa ka ti thin em em a helai tak hi. Chu tak chu a changtute a buai lovin thlirtu mipui an buai ka ti leh fo thin a chan chu aw tunah hian Chu Zonuni nen chuan inkawp leh a nupa leh a chuti kha ti tih lam a ni lo. Sawi hei hi i social media ah pawh hian khawngaih takin min sawi sak tawh lo ula ka duh khawp mai. Zonuni nena kan tram a tawp. Chu tak chu eng emaw chen chu ka nunin a la nghak a ni. Mahse chu ka nunina a nghak pawh chu Pathianin a hmangaihna a mihring ram atanga Pathian atang aw atanga ka lo nghahna kha chu zawk kha chu a ni ta a. Mahse kha kha Lalpa remruat a lo ni lova. Umm chuvang chuan Kei chu fapa number a lut tlanna hna, thihna, tawrhna, vuakna te, ngaihsakna te tuar tura lut ka ni a. Chu ka tawrhna chhan chhuah Zonuni a lo chhan chhuah a, a kal lehna tur chu tunah hian Pu Edena huanga a luh kha a lo ngai ta a ni. Chuanin, a in innei dawn tawh nang e tia va in elsen khum vak a ngai lo. Hengah hian ka buai lo. A chhan chu Lalpan min tihtirna ram ka stand maw, ka mawhphurhna ka kova awm ka mawhphurhna Ka pat lakna ka hre chiang lutuk, ka buai lo. Mipat hmeichhiatna a a nupa anga chutiang khatiang tih lam a ni lo. Mahse, hmun hun kan khawih hlim kha chuan inneihna tak tak, inneihna thuthlung tak taka lut zela nupa ni a, kan damlai ni zawng zawng a tlak hma a nupa kawp chawi ni tur khan kan ding tlang zel dawn emaw tiin keimah pawn beiseina ka nei tho, ani pawn a nei tho. Mahse, chu chu Lalpa remruat dan a lo nih loh avangin Amah in a subject lah a zo thei lova, kei chu ka subject a tawp tawh a, ka number khawi tur a lo tawp tawh a, khami ah khan in hnamhnawihna ka nei tawh chuang lo. Tah chuanin tah hian ka nihna ang takin Lalpan ka awmna hmuna heta lui ralpa ram pasal tha mual then zawl a, Zonuni laka ka mawhphurhna ka tih tur min tih tirna zawng zawng ka ti zo tawh. Chu chu ni e, khalaiah khan ka thil tih tur kan subject a tawp tawh si chuan eng nge tih tur thei dang awm. Chuvangin ama sawi dan takah he thuthlung laina anga a mak zawngah mipuiin min lo ngaihsak lo ula, he pasal pakhat pahnih pathum pali tia amah a thuthlung lo inchher chuanna ah chuan a pasal anga va inlanna ah a number parukna ka ni kha. Chuvangin a number parukna ka ni a, chuvangin i aw ka han sawi mai ange, zungbun pawh arsi kil ruk nei hei min bun tir chat a ni, hei hi ka rawn la leh dawn a ti a, thuthlung kalki a nih tlat avangin Duh a lak ngawt thei a ni lo hei hi. Ka duh avang ringawt a bun leh tih ka ni lo. Ka kut ka engkimah hian sana te pawh zungbun ngun eng eng emaw hi Pathianin dah a phal ngai lo. Mahse hei erawh hi chu Pathianin a phal a ti hian arsi paruk kil ruk nei a nih hi. Hei hi Pathianin ka number Zonuni nena kan inkar cross thu a thil thleng a nih avangin duh a lak let a duh a hlih thei ngawt a ni lo tih kha ka sawi duh bawk a ni chu. Chuvangin thuthlung chiah hi pawisak tur a ni. Thuthlung chiah kan en lova mihring dan taka thil kan ngaihtuah chuan thil a fu thei ngai lo a ni tih hi ka sawi duh a. Chuanin kha kha Tuesday Nightmare Pi Mapuiin i interview a lo neihna ah ting te khan A tha nghah nan te an lo tiin an lo chhang a Zonunmawi khan. Chuvangin i thil hi tawng mai mai lo tur a nia, thil hi tih mai mai lo tur a nia. Ni e, a tha nghah nan pawh chuan a lo la ni mai thei alawm tiraw. Mihring number a lo kal chuan kha mihring number fapa number kha hun term kha a tawp dawn avang khan Thlarau Thianghlim number a rawn intan dawn a nih vang khan chu Thlarau Thianghlim chu pa number a nih tawh avangin Pa Fapa Thlarau Thianghlim kan tih ang khan chumi inchhir chuan ang khan he hunah hian a awm ta a. Chuanin ka u Pu Edena khan Sialte kan tal anga chumi ni ah chuanin a fatu ang chu fatu leader ah te a rawn ti a. Ni e khang te kha. Tawng hi an uluk lo ka ti a, a chhan chu Zoram khawvel hriatah mi ten an lo thlir tawh a nih vangin tawng hi an uluk lo hi ka ti a, khatiang kha khatiang tawngkam kha i a mawi vak lo ka ti a. Ni e kha thuthlung dan anga kan kal a nih si chuan fapa number a ka eng lo a nih chuan fapa chanchin kha han eng lo ta ila, ani chu thihna hnehin a tho leh ta, pa pa ding lama ropui takin a han thu ta a ti ni zawk a nih kha. Chuvangin khatiang hun ropui an hman dawn a nih chuan ani pa number a lo thut a, kei fapa number a ka thut a nih si chuan ama ding lamah chuan ropui takin ka inlan ve chu a ngai ang chu, fatu fatu hnah mai mai chu kan ti duh dawn em mi kan ti deuh a nih chu. Chuanin Zonunmawii lah khan ani chu zupui thiam tur a nih kha teh a rawn ti a, ni e. Zu sem tura puithiam nihna ni e khang te zawng zawng pawh kha tawngkam hi kan uluk lo thin ka ti a. Ni e khami Zonunmawiin khatianga a rawn tihna chan pawh kha ni e ka u Pu Edena te nena kan kal lai pawh khanin Pu Hlimpawlthanga hi a lo pian tir ata puithiam tura Lalpan a lo buatsaih a ni a, vawiin ah hian a puithiam nihna chu hman tan a ni ang a ti a, hun kan khawihna ah khan zu Duai chu ni an ti mawni kha kha min hlit tir a, sakramen angin kan in a ngai ta bawk si a, kei zu in ngai lo kha chumi atang chuan ni e, puithiam hna min thawh tirna ah khan zu min thlit tir a, duai chuan i al theih pap pap kan tih ang chi kha vawi hnih thlawr nawn kha kha min eng lo tir a, ka cham lovin khami ni khan zu ka thli a ka in ve ta ni chu khami tawngkam kha dengkhawng taka an rawn hmang chhunzawm. Nia ka ngai a ni. Awle, e kan sawi leh duh chu kan thupuiah khan lut leh ta ila. Ka chanchin ka ka testimony ka history leh tuna Isua Krista chanchin kha kei chu ka kalkawng ka tih tur Lalpan min hriat tir avangin chu kraws thu chu boral mek te tan chuan atna atna a nih tawp avangin keini chhandam mek te tan erawh Pathian thil tih theihna a ni. Tih laia kha tuna ka kalkawng zawng zawng hi hei boral mek te mipui hi ka ti lova, a hmu thiam lo tan chuan at na mai a nih avangin a ngaihna an hre lova, an chhe lo ran ri kha kan kovah a thlen a ngai a ni. Mahse keini Pathian nena kan inkara thil engkim hre chiangtu tan chuanin Pathian thil tih theihna, Pathian ropuina maw, Pathian hlawhtlinna zawk a nih tih laia kha keimah chuan min hmuh tir tlat avangin Heng zawng zawng tuar tlaka min ruattu Lalpa hnenah ka lawm tak zet a ni tih lai kha ka han sawi ni se. Tin, social media ah hian Paula nen chuti khati tih ang chi kha chu khawngaih takin min tihsak tawh lo ula, Zonunmawi nena kan inkar inneihna ti mai ang, mihring taka inneihna ang chi kha engmah a awm lo kan tawp tawh. Pathianin ka term Zonunmawi i term zawk a ni lo aw, Zonunmawi a term a tawp tih ang kha keima term zawk Pathianin Zonunmawi huanga lui ralpa ram pasal tha mual ka luh chilna tura Zonunmawi hnena subject ka zu khawi tur term keimah ah a tawp tawh tih lai kha chiang takin social media kaltlangin ka rawn sawi a nih chu. Awle, a ngaithlatu zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a. Thil hi video te hi kan han enin kan en tluan hmaa a meaning kan hriat hmain comment te hi pe nghal thin lo ila ka duh khawp mai a. A kan han en phat a thil vawi khat chauh kan ngaihthlak a comment chhe ber ber te kan han pek te hi tih thin loh tur a ni. A chhan chu Pathian a zahawm lutuk. Mi sual anga i lo va ngaih te Ai mah kha nangmah kha Pathian mithmuh ah chuan i lo tenawm zawk mai thei tih lai kha ka sawi chhuak leh duh kher a nih chu. Awle, a lawmawm khawp mai kan channel te min lo hlut sak thin a, chuanin umm video thar nen kan inhmu leng a, Rinni ah Pathian khawngaihna zarah ka dam chuan naktuk khian ka thu leng a, min la dawr ngai loh te pawh khan min dawr theuh dawn nia, chuan kan video te khatiang kan video te pawh kha Pathian khawngaihna zara ka dam chuan bazara ka thut ka video te hi chu ka cover zel cover zel ka tum a ni, a chhan chu ka hnathawh dan ka rawngbâwl ve na nih tlat avangin tihchhuah zel ka tum a, chuan kar khatah nilai ni apiangin Fak fak zai lam mukbang kan tih kha kan ti zel ang. Chumi kar lak luah chuan eng emaw breaking news te thu eng emaw pawimawh hmasa zawk te tul dang awm a nih chuan chumi kar lakah chuan kan ti chhuak zel bawk tura kan ngai a ni. Awle, Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna a ni a, keini chhandam mek te tan erawh Pathian thil tih theihna a ni tih thupui hmanga ka chanchin te leh Isua Krista min hmangaihna leilunga Bethlehem leh Kalvari inkar lamtluanga a tawrhna te kan han sawi kha ngaithlatute thinlunga La hrethiam lo ti tan pawn Pathianin hriatthiamna pe cheu sela tam taka a rah chhuak turin kan zavaia hnenah Pathianin mal min sawmsak rawh se. Amen.